Vawiinah kan hna tlang a kohhran theiria an tuk thla a ni. Thenin thei hai an lo tuk thla a. A thenin he darthlalang an lo ti fai a. Saw lai te pawh saw tuk thla pawl nawk a saw. Saw sawng lai te sawn tuk thla a hei thei hai tuk thla pawl nawk a ekhai min lo vaw tep alawm le hei le. Unau parem a. Hai tuk thla hei current hrui den khawp mai. Khulai khu RBT la hriatpui a ani. Lampang hian a thlir tu hei an nun an nun a lo thlir vel a ni. An nu in hup daih mai. A thenin phone kan lo khawih a. Khuanghlum Khuanghlum Ngangzawl Khuanghlum local ten UID ten min rawn tlawh dawn a hei biakin leh vel te kan lo fai a ni Khuanghlum pual nih chu. Khu khu hriat a chhang te tih a indah kha a ni. Khi hi kan POD President a nih khi zawng te pawh ang lek lek a ni. Hei ukula pawh tel ve aw khuanghlum lampang ho kha. Hei khuanghlum lampang pawh hei ukula pawh rawn hnatlang ve hlauh mai. Chutah thenin hall ah chuan badminton te an lo khel a, a thenin ceiling chiang dial lo lai an lo siam tha a ni, hei Mazerin darthlalang a lo ziak fai bawk a. Kan vang khua hawi khat leh chan ve ania hian kan hawi piah ah khuan tawpah sawn thlai tlang tawh sawn va ding ila chan ve bawk a ni leh a tihian hawi khat leh chan ve chiah a ni kan khuai chu hawi khat leh chan ve chauh a nia United Pentecostal Church Sakhum helam. Hei nula diki diki sakhum diki khawvel ni lovin diki sakhum mipa lampang a hawng hlauh mai ang nge awmzia he lamah ei siam tu ei siam tu team ei siam tu team a va tui zawng khep khep ve aw. He lamah khi kan PYD nula fel tak tak te nia darthlalang a rawng kai te Helai tei pawh eh tei khan lo kit ta ni maw? Heng te pawhin kit thla a ti loh ni. A thenin khu badminton an lo khel bawk a nih chu. A hi lo sang vah vah khawp mai. Khi khi siam a sai lo a ni. Siam te a sai lo. Khuanghlum khuanghlum pawl deuh ni berin ka hria tun kan hnatlang hi chu a. Khuanghlum khuanghlum kan lo welcome viau dawn a ni. A veng hawk mai. Han dawng buh ngawih sela tha tur a ni. Khuang hlum kan lo welcome a ni. Pasal tha Siamtea Sailo Khuanghlum nula lampang ho. Hei kan treasurer kan kohhran pui treasurer a ni. Saw lai khua saw Bualpui khua a ni saw. Hei kan rawngbâwl tute pawh an tangkai khawp mai biakin chhung lampang hi. Helaiah hian phulrua kan kham a tah hian thing kan kham kai a hei ceiling te hi an siam tha a kan biakin hi rei tawh khawp mai a sak that a hun ve tan tawh a ni. Kan pi awite nula ho pawh an nui ring e khuanghlum tlangval ho thutpui tur. Khi lai hian thang mang a kai thin a mahse a la rawn kai lo a ni saw lai saw kan playground grass hlir a ni tawh tawh hawi khat leh chuan ve khua a nih hi. Hio thin lawn dawn lo. Kan biakinn hi chul rep rup tawh khawp mai. Biakinn thar kan tuak mek a tunah hian a hmun hi kan rawt hliam dawn bawk a ni. Maw? Hei hi Maziri Chhangte Khuanghlum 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 tlangval ho zan in inkhawm kim zan a nia. Kan speaker tur kan speaker tur a ni. Nu te mawhphurhna sawi vak mai ang tin hlau deuh a ni. Khu khu seven day biakin seven day biakin a nia a rawn la tuk tha a ni thei hai current hrui current hrui khi current hrui khi a han tawk thei deuh titi a a den riau mai a chuvang chuan a han tuk thla a ni ui awm viau mahse Pu seven day biakin a nia hei kan community hall. Kan duh tawk phawt ang tunah chuan hei kan upa lampang te lady lam atangin an rawn thawk chhuak ve bawk a khuanghlum pakal te kan lo welcome em em dawn che u a ni.